ngay thật tu ta chỉ bài vek ola hay LED street light chia khan ya hi hi ta hian hi helai LED hi nge chia o achok hi ti kha kan en dan chu hi LED ni a hi LED khan ni a chon achok chu hi te hi ni hi te hi ni a hi nge chia a helai at mi zok hi ti kha kan en don ani hei tuna han hi akal lo ni tangam vidlu tanga plak ka hian hei a eng to lo ni hei kal lo ta a hi eng thei to lo a khoi nge che ti kha kan hredu ta a chuan hei kan thlam photanga a driver hi a LED driver hi kan thlam photang thlananga chuan hei kan en chianga helai mi te hi adum a oma chunga kon ko dum kel te hon juk mu no adum kel a oma hei hian tikal lo thei tlat mai ne dum kel kon ko hei tak hi chik don han no lo ko dum kel a om ko khumi pakhat lek lo dum kel lo chapo khan wa hian tikal lo thei ni he ni a LED light hi chuan helai po hian khoi nge o dang adang hi chu hem helai mi te hi hei siang to en chon ko lai khom dum deuh kel chu om boka chu lo le chu pakhat chu lo dum kel po hian hei akal lo ve thei tlat pakhat khan a he ta in series vek awang khan chuan hei a driver hi la tharang si khan a LED driver hi la tharang si khan LED kha che chuan in akal lo ve thei bok ani chuan heta mi hi kan vot chinanga hi chu dang dewa pian khai nang ma sei kha do phur mai ni he nen chan han en kopila ku a in khat lei khop me he tam deuh zo ka helum hei tam deuh zo ka hei atlem dewa khat deuh a make in India a company chin ang rang ani he ta hian hei a chiat karinga hei kan te sanga hemi hi kan vola chin do kan volenga ta hian kan kitlut lenga khai he thara thak mai hi ti khan khoi nge che ti kha kam thre thei tan hi thalu tu ni a LED so lo che ve thei tho a che mo deuh zok na a hei lo che ni ti kha thre thei tan ni ola kha toy te in ka han record le lo ko LED street light hi aman hi to ve phian che ve le pai ringot kha a ui om hei a cover te hi a thir thave se waterproof ani ta englo wa sarta po nei ve thlap zel ne khateng tuilut lo khani amaro chu khami a LED ate kha lo che chuan heta a driver tha khat khana thak thing za thia hemi a LED a lo che pon heteng ang a khani heteng kha kan vo ma LED tha khat khan kan thak kwal za thia chuan hei in chuwa kan chit ang chi khing ang ho te po kha khol khi la chokela a in mil the ni a vuaran dang kha om ze ta ni ole kha a sei lu tuk lo nan du to kang kalome